Leonardo Bonucci hi Covela defender Traber Pola kan chiar thawin arin he Italian defender thazet hian ti hian soin kano panlai chuan Del Piero hi ka ngaihsang thei ema ka idol ani thina annuwa ero chuan defender kani ta ka wangin ka Ngaihsan Zawng po adang ve ta hreta Alessandro Nesta kha ka Ngaihsan ber ani chhota ani ati Del Piero kha angai sang talawe ti na ani lova defender anga a injir chhotak zela chuan forward player Del Piero atangin defending azir theingot lova defender vek Anton anei angaya a injir na tur chona a insiam na tur a positiona khel en big anei angaya chumi atang chuan injir zel tur ani reng boka ama a local to anampui Nesta kha defender anga chuan Ngaihsan ber ani zuita ani defender ni lota se Bonucci Ngaihsan Zawng hi ain thlak mai thei engpo ni sela mi mang hria chuan athil tia hlotlin na achan theinan te lok zoka ma alaka ama ngei po in na sajok le chak zoka ma ason zel theina turin ati ang tive to thin te a enton thina chung kalma sa te atang chuan a injir fing thin chu Bonucci an a football career a mandana ni a kan kalkong tura kalma sa te kan Ngaihsan tlat chuan kan ngai ven lo thei lova kan zui ve lo thei lova chu chuan hlotlin na hi nai zoka min po nai sak thin reng ani